Nitin mai hi bawlhhlawh paih ni, Monday, Friday gas kan lak ni. Zing dar nga chang nga zan dar sawm, ka awm awl ve hman lo. Rang zet hian u Siama chu rawn tawngin, A, eirawng bawl tur te chu pahnih a nei reng, Doroin a tih kha, a lo ti. He nu hi aw, a tawng thei lutuk a, ka ti nghal vat a, a sawi tur chu ka hre mai. U Ruati chuan, Het, tute nge, nang hi i lo awm khaw lo ange aw, tih tak fe hian a rawn ti leh ringawt zel a che. A ti mai mai nih kha, ka tih pawh chuan a awi tlat lo. Lalhriatpui, sawn te kha i thlak ange aw, a rawn ti. Hui ham, engtikah mah u te hi chuan min ngai puitling ve thei dawn lo nih hi. Chutiang khawpa rilru puitling lo ka ni lo. A, chutiang an awm lo ka tih pawh chuan U Siama lah a phawk a chhuak a, U Ruatin min ngaihtuah zia hi hria, a fiam paih bawk si. Kan khaw nula pahnih chuan an awm chilh ran a ni awm e a tih leh chuan a awi awm lo e ka lo ti vat a. U Ruati chuan Lawmkimi leh Teresa em ni? An ni pahnih saw mikhual apiang an duh nia. I hmel that bik lutuk avanga duhah che te i lo inngai ange. I lo thu tak khuk pui vak ange. Midang mikhual an rawn kal anga an theihnghilh leh daih ang che a tih chuan chutiangin ka ngai lo ninawm ka phei dawn. In pa hian e a bawl mai mai che nih hi ka ti a, ka chhuahsan a. U Siama chu lo nui sun sun a. Nia vei ve leh hret a, Lawmkimi leh Teresai chu an in el deuh mawni. Eirawng min bawl sak tur leh in min tihfai sak tur hian an rawn kal reng a. An rawn in lan chhuak zut a, han in haw tir ngawt a nuam thin si lova, ka thawmhnaw bal te in rawn su reng mai a, lehlamah chuan a hahdam thlak phian a, chutih rual chuan an mahni hi an hahthlak a ni. Tlai a ni a, phone call ka dawng a, RD-a hnathawk tur chuan ka tling ve hlauh mai a, ka lawm lutuk. Teresai awm lai a ni a, ani pawhin min lawmpui ve hle. Lawm ang, keiman chawhmeh ka tum vek ang, tiin Arsa kan inpiah lawk a Pu Renga inah chuan a va lei a, amah bawk chuan a siam nghal vek bawk a, ka en tawp mai a ni. Ka duh theih nana ṭan an han lak tak tak hi chuan ka hlau deuh ṭhin. A hmel chhe hauh lo va, min zar dan em em hian ka awm a ti nuam lo zawk. Lawmkimi pawh chu ti tho. Haiar naupang ṭhenkhat hian min rawn bia hin awm ve leh zuk zuk a. Mihring hian lak lai hi kan lo nei ve vek a nih dawn hi. Tleirawl pakhat min rawn betu hian Havas nen kan in an thu rawn sawi ṭhin a. Nuin high school a kal lai vela min star ṭhin lai kha min ti hre chhuak a, ka lawm reuh riau a. Mahse, Inngaihzawnna lampang thil chu a awm hauh lo thung. Lawmkimi leh Teresai chauh pawh hi ka chauhpui tawk a ni. Tichuan, chu zanriah hneawm tak chu kan kil zo a, kan eina bal vel sil leh vek a tum chu. A, a ngai lo, kan CEO te inah ka kal lawk a ngai a, ih, naktukah sil tur ka lo dah teuh ang, tiin ka kalsan ta rih a, a chhuak chu ka thaw veng hawkin ka hria. Dawrawi te ina ka kal chu ka awm rei hle a, CEO pa pawh chuan min lo fuiin min lo zilh siam siam a, inkhawm tur pawn min ti reng a, mahse, Ka form neih loh hi ka chhuan lam thin a, an awi loin an pawm lo thei viau thung. Zan dar sawm velah chuan ka haw phei a, hmana kan group siamah khan an lo ri laih laih a, Dawrawi chuan min chheih reng a, ka chhang ve zuk zuk a. Saia te ho lah chuan nuam an lo ti bawk si. Nui chuan ka message chu lo en ve zel a, a rawn tawng ve lem lo. Zan dar 11 velah chuan hun rei tak hnuah nui status chu ka hmu ve leh hlawl mai, ka number save leh ta ni maw tiin ka phun sap a, ka lawm ru viau mai. Tichuan hun leh ni liam ve zel a, nui nen chuan status kan in like sak tawn leh zuk zuk tawh a, mahse biak erawh kan la inbe chuang lo. Tunah hian keimah rit leh tawt up up awm thin kha a awm tawh lova, ka in recover vek tawhin ka hria a. Nui hian bul min tanpui leh duh nih chuan ka inpaih a, mahse Ben an tih pa kha a hlawhtling tawh reuh sia. Zan khat phei chu min rawn bia a, Nui hi a rilrui tih nat leh dawn ai chuan be tawh lo law law la, ka kutah hian dah tawp rawh, a thinlung tih nat sak suh, ka hmangaih tih velin min rawn hrilh a, thinrim leh ngeiawm takin min rawn be lo va, thui takin be dunin min zah ru tak chungin min rawn bia a, min u thlap bawk a, a smart reuh hlein ka hria. Tunah chuan chu pa nen chuan an ni tawh hial maithei. A, eng pawh ni se tunah chuan huan ka nei tawh a, hna ka nei tawh bawk a, theihtawp hi han chuai la, chhungkaw tan zel a ni mai. Chhungkaw chhehchhawl nula bung 28na chhiar chhunzawm ang. Hriata POV kha tawi te kan la chhunzawm lawk dawn ni. Ka thingtlang nun chu nuam ka ti chho viau a, kan office awmna lah chu duhthusam hmun ni mai hian ka hria. A thawk ten fel a, tin kawrte thaw veng a awm tih takah a thaw veng em em a. Sava hram ri chiah chiah te, thli fim thaw heuh heuh te leh tlak lama zampui tlang dung inkhawh cham put mai te. Chiang lo riai a, ral leh lama ro mai lo zam paw chiai te chuan engtin emaw tak hian min hneh ve riau thin a, chu hmuna hnathawh chu hahdam thlak ka ti a ni. A kawt zawl zau diai mai te, a mawi tawka phul lo hring dup te. A vel thingin a hual ruih karah khawthlirna nuam tak lo awm te, chulai atang chuan kawrte khaw pum deuh thaw chu a hmuh theih a. Kan office hun chhung pawh hi ka kham meuh thin lo chu ni ber e. Duh ber te nen thlasik boruak dai riai hnuaiah han leng khaw thawng ila, a nuamin a hahdam thlak viauin ka ring. Hun a her a, ka hna pawh chu nuam ka ti chho viau tawh a, a hneawm ta ber chu Teresai leh Lawmkibi bawk chu ni. Ka duh loh thu ka hrilh tawh chung pawhin tu beidawng har har an ti emaw ni, an zual tulh tulh mai sia. An awm awm chuan ka awm tir ve tawp a, mahse ka inluah chuan rawn lang tam lutuk lo se ka ti hle thung a, an rawn kal ka hlo avangin Dawrawi tinah pawh ka len tam phah hle a. Inrinni nia, ka huan ti tawh mai ang. Ka enkawl tura min pek chu sam ka tum a, Teresai chuan ka lo pui ang che a ti tlat mai sia, a ngai lo ka tih pawhin a rawn kal lui miau mai sia, a duh mah hnu tiin ka an chhawr hrep mai a nih kha. Dar hnih velah chhun chawlh ka nei pui a, ni tlak hnuah ka haw pui chauh a, a sim ve hmakin ka ring. Zan a nia, Dawrawi tinah chuan ka leng leh a, Saia ten rawn len loh hi chuan ka leng chhuak mai thin a. Chumi zan chuan Dawrawi chuan, Nui hian i lakah rilru dang a la pu chiah loin ka hria, a rawn ti chhuak hlawl a. Engtin mawi tih ka ti deuh hu a. Chutianga nui chungchang a sawi chhuak thut chu mak ka ti deuh a. Dawrawi chuan i chanchin min zawt a, ka hrilh a. Amah khan thikna la awm tlat a ni. Kan hmangaih leh kan ngainat lo te kan thik ngai hleinem, a tih chuan ka ngaihtuahna chu kal thui hle mai a. Mahse, zalenna ka pe tawh a, han biak buai leh chu ka tum tawh hauh lo thung a. Min rawn bia ni erawh chuan zau takin ka inhawng reng thung a, mahse chu erawh chu a hre tur a ni lo. Ka thuruk a ni tur a ni. Dawrawi pawh ka hrilh lem lo. Mahse, ka ngaihtuah zui nasa hle. Ka nu chuan min rawn be zing hle a, I pa pawh Pathian lamah harhna chang a, rawn zin kan tum a, kan vaiin December chawlh hmang ila, a ti a. I nu Rini sawipui a, kan colony ho zin leh tur an ti a, hei, an inrawt phur khawp mai. Kan la rawn kal huk tak tak mai thei a nia. I pain thil sawipui che nei nih chuan lungawi lo leh ti tau aw khan lo dawr reng reng lo la, inhawng takin i lo be dawn nia, tiin min hrilh siam siam a. Tunhma kan chhungkaw nun kha ka ngai ve lek lek thin a, mahse eizawngtu ka nei ngai a, khatiang reng kha a ni thei lo. Ka nu hnenah chuan ka hlawh ka thawn mai thin a, ka khawl tawh sa ho te nen ka thawn chuan a lo lawm thiam hle a, chutih rual chuan keimah hman tur ka neih lo a hlau thin viau a. Nute hi chuan dam chhungin min ngaihtuah tluan thak dawn a nih hi. Nui POV ah let eng aw. Sunday nia ka inkhawm peih lo viau a, a chhan pawh Umami hian ka sam chu min nuih fo a, ka ning lutuk. Tan turin min ti a, inhmeh lo min ti leh chiam a, a nui rawh chuan tikhan hmui nuam daih zawk min ti thung a. Mi hi kan lo inang lo a ni, Umami hi chuan ka awm dan lo apiang hi duh hrim hrim. Sunday dang ang bawkin kan ni leh nuai tawh a, mahni buai buaiin kan buai a, chhung inkhawmna kan hmang zuai a, thlengsilna hman pawh awm lo khawpin kan hmanhmawh leh a. Ka insiam zo a, biakin ka pan nghal. A pi Sai te inzawn ka thlen chuan a pi Sai chuan min lo av a, Nute i sam i tan a ni maw? I va han ti uiawm tak. A sei hniang khan i inhmeh teh lul nen. Tunlai thalai ho hi chu in sam pawh hi in awm hleh hleh tir thei lo, a lo ti. Hui ham. Ka sam ka tan kher chu ka inchhir chho ngar ngar. A pi dawrkai te dawr zawn ka thlen chuan a pi dawrkai chu a rawn chhuak a, Awi tikhan i mawi daih zawk. I lang thau sut alawm, min lo ti ve leh a. Ka mawi nge mawi lo pawh ka hre tawh lo. Keimah tawp hi sam ka tan hnu hian fak selna ka ni ringawt, ka hne lutuk. Biakin ka thleng a, RC chuan min lo hmu a, min lo nuih nghal ṭiah ṭiah a, ka kawk ringawt. A bul ka va thleng a, i van ti awm mai mai tak, eng ei tan ri ngawt a, a awm ngaihna hriat loh thlak. Kei chu hmeichhe sam tawi hi ka duh lo, a rawn ti ringawt. Awi i duh tur leh tur loh ka kher lo lutuk, ka ti deuh hmak a. A u thiannu chuan, Awi va ninhmeh reuh, a ti a, ka nui ver ver a. Ka nuihna lama ka biangki pawh a la reh lo tihah chuan a pi atang chuan, Awi Sami tana ka hei dawn che lawm. A sei kha inhmeh daih zawk a nih kha, min lo ti leh. Awi, awm ngaihna pawh ka hre lo. Mi sam sei leh tawi mai mai pawh a ninawm ve e. Enga ti ngei tan a rawn ti leh. Ka ning lutuk chuan, Awi ka thisen kha lo heh lutuk a, a lo dawt kang tep a, ka tan tir ringawt tih pahin biakin lam chu ka pan nghal daih. Ka sam chu ui tur nge ui loh tur pawh ka hrethiam thei lo e a. Ka inhmeh nge inhmeh lo pawh ka hre lo, mahse pawi lo. Ka awm ang ang hian min duh tun awm ve zel tho. Thusawitu lah chuan Samsona chanchin a la sawi zui, a sam an tan avanga a chakna hlauh thu te, enga ti nge maw sam chungchang hlir mai pawh chu ka ning lutuk. A Pathian thusawi pawh ka ngaithlauh luk thei lo, keimah dik loh te pawh aniang. A sam lai ngawr ngawr chu ka bengah a rinawm tluk tluk a, ban vat vat a mut hmak mai ka duh. Kan ban rual rual chuan tumah pawh nghak loin a pi Sai chu ka zui a, ka haw nghal nal nal a. Ani pawh chuan ka sam chungchang bawk chu min sawipui, ka um e liam vel mai mai a ni. Leader nen chuan kan intawk a, Thingpui lo nei rawh aw, kan rawn leng dawn a nia, A la ti zui. Ka van peih lo tak. An rawn leng leh ngei dawn tak tak. In kan thlen tep chuan Christy chuan kan rawn leng dawn surprise a rawn ti. Enge lo tih dawn ka tih chuan rawn len dawnin enge tih tur neih kher a ngai mi. Rami pawh ka sawm vek tawh. An phal hlauh leh nghal. Sunday hi chuan keini chu kan free ve thei a. Nang aiin kan chung nung hret tih entirna a rawn ti kher ka ngei lutuk. Aw, rawn leng rawh u, ei tur lo keng ula. Mahse ka chhuak thei dawn lo chiang sa nia. Ka chhuah chuan ka rei thei lutuk a, a nuten an phal lo bur tawh, ka ti a. In ka lut a, Khuma chuan kan TV bula kan pangpar khawi lo ti tlu leh tawh. Ka va han ning tak. Ka hmangaih ve dawn chiah, ka huatna tur thil hi lo khawih ve leh hman ziah. He Khuma chingcheng hi chu phone hman pah chuan Khuma chu ka hau nghal pawng pawng a. Chrissy chuan, A ninawm, ka biak che chu min ngaihsak ta che, a rawn ti. Ka ngaihsak hman lo che, rawn kal tawp ro, tiin phone chu ka dah a. Pangpar chu ka va siam tha nghal mawlh mawlh a, ka inthlak a, thleng sil turin min lo nghak tih hre reng mai la, ka sil peih rih lo. Darthlalangah chuan ka in en leh thin a, ka sam bawk chu ni. Chrissy hi ka beng ringawt dawn nge ni? Mahse, inhmeh lo lutuk chu ka ni lo mawle. A nuten rawn haw a, an rawn luh rual rual chuan engmah la sil lo an rawn ti lut nghal. Ka hre lo der a, ka muhil der tlat a, an lo sil ve mai ka beisei a, mahse, an inthlak a, TV an en daih a, ka sil ngei ngei a ngai dawn a ni. U Mami chuan min rawn au thin a, ka hre lo der zel a, a ning deuh tawh aniang. Lalnu, muhil der lo mai teh, i last scene ka check vek tawh. Minute khat chhung lekin muthilh bawrh bawrhna hun a awm lo, a rawn ti. Phur lo zet chuan ka tho phei a. Thingpui a sawi rual chuan ka sawi a, ka hre sa vek. Thingpui hmeh laihna tur min pe tal rawh, ka ti a. U Mami chuan, I pi chau i dawrah chuan kal lo mai rawh. Khutah dawrkai tinah zawk khawn zuk lai mai rawh, kha, zan hi i keng la, a kir lo nei miah suh, a ti a. A sawi rual chuan rang zet hian, Sawmnga chu ka nei awm tho em ai, ka ei ve peih hleinem, ka tih chuan, Aw, i ei peih tur lei mai la, a rawn ti. A pawisa an ka duh zawk, ka ti hmak a. I pawisa duh lutuk hi chu van buaithlak tak, a ti ringawt. Ka chhuah pah chuan, Nangni pawh pawisa duhin alawm hnain thaw, pawisa hi chu a lo sum leh pai nge nge ni, tia nui vur vurin kawngka lam pan chuan chhuah ka tum chiah a. Thalai ho an rawn lut, thingpui hmel rawn keng a, bawng hnute an rawn keng bawk. Awi, pawisa ka nei tawh lo sin le, U Mami chu lo nuiin, Khawi le, pawisa. Nui var var chuan a rawn ti a, tum bar chung chuan ka va pe leh a, ka inngahna ve sin le, ka ti nung nung a. Kan thalai ho chu ka ngei tawp, thingpui lum sak tur chuan min la ti zui. Ka va lum sak nghal a, thleng sil tur awm ang ang chu ka sil nghal sawk sawk bawk a. Thingpui an duh dan lah chu a in ang lo hlawm thei si, a thenin a paw thlum, a then a paw duh miah lo, a thenin a paw hang, ka pek ang ang hi in ve mai tur ania, khirh hlawm lutuk mai. Thingpui ka pek zawh chuan room lamah ka lut nghal a, U Peka chuan, Lalnu, i in ve duh lo em ni? Hei, i chhang duh zawng pawh kan rawn keng ania, a rawn ti a. Nakinah ka in mai ang, tiin ka thil tih lai chu ka tihsan mawp mawp a. An zinga pakhat chuan, Kar leh picnic chu i rawn kal lo vel ange, member zawng zawng kal vek tur kan tih kha, kal lo awi lo a ni tawp a rawn tih chuan U Mami chuan, A kal ve hman ange maw, inrinni hi chuan kan buai thei khawp mai a, nimin phei chu kan tap tep a ni tiin sawi chhunzawm a tum chu U Mam, a ninawm sawi kher a ngai lo tiin ka lo khap vat a. U Peka te chuan han sawi la, kan hre ve chak alawm an rawn ti leh a, Anu chuan A rualin a hna rawn thleng a ni awm a, a tap tawp a ni awm e. A pisai te lain an lo hre mai si lo va, a lo buai ve ngang a niang. Kan duat duat nen hian a rawn ti kher, min duat lo ve e, a rem remah min tir a nia. U Peka chuan, Khawi maw, lo chhuak teh, niminai buai man ka pe dawn che lawm le, a rawn ti. Ka tho chhuak a, ninawm, ka peih lo asin, ka tih rual chuan U Mami chuan a duh lo chuan khawi pawisa chu keimah min pe mai rawh, a tih rual rual chuan Ka rawn phei, U Pek, ka ti nghal a. A nu ho chuan an lo nui dar dar a. U Peka chuan, Kha, i ei ve bawk si lo va, Chengza hi a rawn ti leh tak tak. U Mami chuan min lo melh rum hle a. U Peka chu melh sawk bawkin, Pe ziah suh ka tih kha, zawi sup chuan a ti a. He mite hi an in en dan vel leh zawi te te a an inhauh thin dan vel hi an inngaizawng ve deuh maw ni? Na, KTP in over dawn hnai ve ve tawh a, an inngaizawng tak tak a nih chuan a lawmawm ngawt ang. Mahse an zei lo awm tiin ka ngaihtuah zui neuh neuh va. Luh leh mai ka tum lai tak chuan Chrissy chuan, It's a beautiful day, ey yey yey a rawn ti lut nasa lutuk. An vai mai chuan an lo en thup a, Awi ka zak lutuk tiin ka room ah tlan lut nghal. Ka nui ringawt a. Rami pawh hnu rei vak lo a rawn thleng ve leh nghal bawk a. Tunlai chu Sunday len hi an intih hmuh lak lo a, chhuan tum reng mai a, kei ka chhuak ve thei tawh si lo a, min rawn kal chilh tawp zel. Remthanga hin hruai ve peih lo hian dawt an hrilh ngei ngei bawk a. Room ah chuan kan pathum chuan kan titi a, Rami chuan nichina ka rawn chhuk thlak khan Arsia bullet khalh ka hmu, ka duh lutuk, a bullet khalh en khan ka bullet lo chauh a ni. A bialnu chu tunge aw niang a ti vawng vawng a. Chrissy chuan i van duai ve siah. Mahse, an la inthen thut thei. Kherh ve ngar ngar rawh a lo ti. Rami chuan nang pawh bialnu neih vang chauhin i duh lo der vel mai mai nih kha a lo ti ve bawk a. Chrissy chuan ah chutin ka duh vak lo hrim hrim. I star lutuk a, duh angin ka awm ve mai mai nih kha. Kan pa hian ka lungawi tawk tiin a chhang a. Rami nen chuan kan in en a, kan pa kan ti rual a, hre lo ila chu e, i single awm leh char char ang, i hria em? kan ti a, kan nui a. Umami te thian ho chu chawhnu inkhawm turin an chhuak dawn a, an thingpui inna an seng lo leh tawh. He mite ho lo leng hi chu hna hi min siam sak reng mai nih hi. Ka thusawi lah hi engah mah hian an ngai ve lo leh nghal. Anu chuan, Nui rawn seng zuai teh, hei, thil ka ti laklawh. Ka lo sil mai ang, a tih chuan Rami hnenah chuan, Nang lo va seng lawk teh, ka va ti leh chhuang a. Rami chuan, Mi hi tir ve leh zel hi tum a, ka hne lutuk tih pah chuan a va seng ve sut sut a. A rawn luh leh chuan Rami chuan, Ente u, Benan IG-a thil post kha in hmu em? a rawn ti lut. Keini chuan, Engmaw? kan lo ti ha a. Aw, Sangsangi nen an lak dunna kha post a, caption-ah love a dah ngei a. Sangsangi pawh a tek a, Sangsangi'n love bawkin a lo comment. An ni ve tak tak aniang, a rawn ti lut nghal. Ka down ve rawhin ka hria. Chrissy chuan, Va cool nghal ve, Ben-a kha eng atan mai ti lo emaw ka tia, a rawn ti. Min rawn nuih sawh lutuk. Ah, ka down na pakhat mah awm lo. Sangsangi zek zuk hi, amah hi ka ei lo hrim hrim a, Ben atan ka duhpui lo alawm, ka tih chuan. Rami chuan a dik ang, Ben atan chuan amah hi a induhpui ber, a rawn tih zawm ve nghal zat a, ka ning dun a nia, an tang rual si. Tak takin, keimah lam pawh ni lovin Sangsangi kher hi chu a, a gold digger ve e. Kha chen kha engah mah ngai lova, tuna hlawhtlin ve leh ka tih chuan nang pawh nui huah huah chuan an rawn ti. Enge ka gold digger na, duila chu ka nihpui daih ang chu, ka tih chuan nang pawh enge nih bik, pawisa te chu i duh ve tho a ni lawm ni, an rawn ti leh. Ka duh ve tho a, mahse pawisa vangin ka duh ngai miah loh, ka duh ve thut ngai lo, ka ti kher a. Chrissy chuan, Duh thut ngai lo pawh ni la, i fel bik lo. Dik tak chuan e, kha chen a star che a, a duh che tih hre reng a, i ngaihsak duh lo va, a beisei reng che a, beiseina siam tawkin i be ve reng a, a tih chuan rum tawkin ka melh a. Enge beiseina ka siam? ka ti deuh hmak a. Ka lawm lo tak tak. Rami chuan, Khatia tha taka i biak a, i tih tihpui khan a duhtu che chuan engtikah emaw i la duh ve ringin i lakah theih tawpin that chhuah tum ang a, beiseina a neih len ve telh telh i ring lo em ni? a lo ti ve bawk a. Kei chuan, Anih chuan engtin nge ka awm ang a? Ka duh lo te hoin min lo biak pawhin ka be dawn lo tihna maw? Ngeiawm deuh chuan ka ti kher a. Chrissy chuan, An hrethiam lo der vel a, ih maw ka sawi tawp ang. I duh lei rilru chu na vel mai mai rawh se. Ka sawi hi dik. Hriata i biak lai khan i message a rawn reply that deuh khan duh ang che leh beisei awma a rawn biak loh che pawh khan i duh em avangin a reply ran deuh che pawhin hope i neih zel kha i hria em? Hnai tawka min en pah chuan chiang tawkin min rawn ti a. Rami chuan a dik chiah a lo ti ve bawk. Ka ngaihtuah chian chuan dik chu ka ti ve tho a. Dik chu ka ti ve tho a, mahse chuti maiin tlawm ka tum lo. Anih chuan ka be lo hmak dawn tihna em ni? ka tih leh chuan Chrissy chuan, I inla lak chhe uih vel anih chu a. Aw, tumah be suh, Remthanga nen inbia ula, in inhawp lo ve ve, a rawn ti. Kei chuan, Chrissy pawn Remthanga a reply a, Beiseina a siam tihna em ni? ka tih chuan, I chhe beiseina anih chu a, ka ning. Aw, i duh lo a, a bialnu neih leh zelah lo buai suh, Chrissy chuan a ti hmak a. Ka hnial dang dawnin ka hria, ka la tlawm duh lo. Chu, Remthangai reply chhung zawng khan beiseina nung i lo siam sak reng tihna em ni? Aw, beiseina ngah nu, ka ti kher a. Rami chuan, Thil in ang lo lutuk i teh khin ṭal le. Chu loah, Remthanga hian bialnu mit ṭha lam kalh leh ke ṭha lam zeng pawh nei se, awi, kan care loh dan tur chu, chu lam biah thu zawk chu nei. I duh lo tak zet a nih chuan nawh chi zuar atanga chhuah chi zuar thleng pawn ngaizawng se lo buai suh, a rawn ti tawn tawn a. Umm, a ninawm, ka ngaihtuah ve ni mai lawm. A nih thil dang sawi ang. Enge in rawn sawi chhuah reng reng, ka ti deuh hmuk a. Chrissy chuan, Awi entu followers an ngah dun ropui sia, an inhmeh reuh e, kei chu ka lawmpui tawp. Sangsangi phei chu tun hnah hian film a chang dawn an ti leh nghal, a rawn ti leh. Kei chuan ringawt zel a, IG ah followers an ngah deuh a, film chantir an tum nghal ngawt zel. Film chang tur an thlan dan atang hian kan Mizo film hi chu a hmuhnawm thei lo hrim hrim ka lo tih chuan Chrissy chuan rang zet hian nanga chhuat nawt tur tur leh insu tur tur thleng sil buan buan ai ngawt kha chuan an chantir mai loin rawn hmu ve hek lo che. I thik deuh ami nang chu surf fakna i lang dawn an tih kha a rawn tih chuan i chhia anih chu a intawng thei si khawi thil vai ve ang u mahse ka sil paih lo ania ka ti nghal a. Ravi leh Chrissy chuan mahni inah chuan inneitu sil a ni tawp mai an ti ṭal a, ka hnial peih tawh vel lo. Tichuan thil chu kan ei a, tlaiah chuan an haw ve leh ta. An awm hi chuan ni te hi rei loin ka hria. Han inhnial bawrh bawrh mai la, an bula ka awm hi chuan ka hah hi dam suai suai zelin ka hria. Ni liama tu pawh mai chu mahni buai buaiin kan buai vek a, keini chhung hi kan buai bik emaw tih mai tur hi kan nia, nikhat hi kan indaih hlawl lo a ni. Thlasik a vawh zual tak tak hma, boruak la nawm lai tiin picnic chu naktuk mai a ni tawh a, RC chuan kal ve ngei ngei turin min ti ṭal a, kei pawh chuan an kalna tur hmun chu hmuh ve ka chak hrim hrim a, kohhran thil tih te a ni bawk a, a nu chuan a phal mai ka ring a, ka lo dil chhin dawn nia tiin RC chu ka chhang a. Inah chuan hun ka hmang leh deuh chawt tawh a, ina awm hi hahdam chuti kha ti hian ti ve sek a. In awm a hahdam ti ho hi chuan inchhung awm dan ang ang hi an en tawp vang a nia, chetna tur tam zia hi. Kei chu ina awm hi hahdam thlak ka ti hlawl lo. Chawhma ah ringawt pawh hian ka zawi hnawk hman thin. Bena phone call ka dawng a, tunlai chu kan inbe khat lutuk a, a bialnu neih vang te pawh aniang. Biak chu ka chak ve tawh reng a, a ngaihzawng chungchang te pawh zawh chian ka duh. Aw hello ka tih chuan Bena zawk chuan engmah dang a sawi hmain tunlai chu i va induh ve a rawn ti hmasa. Enge ka induhna bialnui nei a, min ngaihsak tawh lo zawk a nih kha ka lo ti ve vat a. Awi awm lo e tiin min rawn chhang. Kei chuan text te pawn rul tawk lek lekin min chhang a ka tih chuan ah i message ka hmu vak ngai lo lawm ka whatsapp ah hian Sangsang i lut thei a a tih chuan in over a nih chu chutiang a tih vel kher a ngai em ni ka ti deuh hluk a a a duh dan a ni sia chuan a thik deuh thin che a a la rawn ti zui a zak thei lo nih chu a ni thik tur ka ni lo nang pawhin sawi ta che ka ti nghal bawrh bawrh a thil dang rawn sawi tum pawh chuan ka nghak hman hlawl lo aw a nih te chuan ka rawn text tawh lo ang che nga ni mai lawm chutianga ka hnawk dawn te chuan ka ti nghal hmak a Bena chuan a van mak bawrh bawrh tak ka sawi tum pawh sawi ve hma hmain kan inngaihzawn loh thu ka sawi a min duh loh thu te pawh ka hrilh vek a chuan buaina awm lo ka rawn reply khat chhan zawk che lawm le rawn sawi ka tum le a rawn ti a nih chu tih chauhin ka chhang a Bena chuan a mak rawn biak chhun che pawh hian kha ti khai nia Season chawlh kan hmang dawn a, ka rawn haw dawn a, eng ei duh a tih chuan engmah ka duh lo, i duh leh sang be hlawh i chu rawn hawn rawh ka ti hmak a, a hahthlak e, sang sangin nang a thik che a, nangin sang sang i awm dan thiam a har ve e a ti deuh bul bul a, ka thik lo lutuk, i duh duh chu ngaizawng la ka ti leh, aw i thik loh chuan a tha nih chu, Nangmah nena kan inbiak chuan Sangsangi hming rawn sawi chhuak lo la, tha takin inbiang a ti a, thawk chuan la halh a, a hrilh hai hmel lutuk. Kei chu ka la lungawi thei lo, kei aia Sangsangi dah pawimawh chu engtin emaw tak hian ka thik ve tlat mawle. A mak lutuk. Inbe tawh lo ila ni mai lawm ka tih deuh hmuk chuan a ngai thei vak bik lo aniang. Chutiang chu i duh dan maw? a rawn ti deuh hmuk a. Aw, i bialnuin kan inbiak a phal loh chu mawle ka ti leh a, a thinrim ve deuh nia ka hriat avang chuan a thusawi hun ka ngaichang ve deuh a. Kei pawhin i bialpa ka thik ve thin a, a tih chuan ka nei tawh bawk leu ka lo ti vat. Lo ngawi rawh a rawn ti deuh hmak a. Aw, enge sawi rawh ka tih chuan chuti chung chuan i bialpa thik loh tur tawk velin kan inthian thatna ti bo lo turin ka be reng thin che a, khatiang zawnga inbiak loh tih vel kha ka ngaihtuah ngai lo a tih chuan aw, in inkar tibuaitu nih ka duh hleinem ka ti leh hram a. Bena chuan vin deuhin aw, chu chu amah nena kan inkar nanga lo buai ve na tur a awm loh chu a tih chuan a nih tak chu in buai buai chuan buai rawh u tiin phone chu ka off hmak a. Bathroom ah chuan ka lut a, chhuat nawhna chu ka siam a, thinrim tawk chuan chhuat chu ka nawr sawk sawk a, Sangsangi chu ka mitthla a rawn lang a, a sam tih kir thar vel te chu pawh sawk sawk mai ka chak. Min lo rel ve khang lang te chuan ka thin a ti rim. Tunlai lah hian a lar ve em em mai leh nghal a, a film chan pawh ka en awm lo tiin keimah hriat tawk lek chuan ka phun chhuak sup a. Ka thin a rim hi chuan chhuat nawl ang tlat zel. Umami pawh hian thinrim a chhuat inawh hian a fai ber min ti thin. Ka mu chu a uih vek. Ka vin ngam leh ka hauh ngam ber Khuma chuan a tuar leh a, Bena chuan min rawn call back pawh tum lo. Ka phone chu ka khawih sawk sawk a, Bena chu IG ah ka unfollow ringawt. Sangsang hi pawh unfollow nghal ka tum a, mahse ka lo la follow lo zui. Ka thinrim lutuk chuan ka follow a, ka unfollow leh. Rami chu ka call ringawt a, Bena chungchangah hi chuan Rami hian thil a hre tam zawk a, Hriata chungchangah chuan Chrissy ve thung, mahse ka rinawm loh hmel tawp keimah te hi. Keimah hi midang ni se ka ngei reuh ngawt ang, mahse an ni pawn dik chuang lo, a an dik lo thu. Rami chuan call rawn laiin, Enge tun angah min rawn call ve teh mial, lungawi loh nai nei mi? a rawn ti nghal. Kei chuan lutuk, Lalhruaitluanga leh bialnu kha ka chungchang an lo inhnial a, Sangbehlawi khan ka biak a lo phal lo ve khang lang a nih chu, tiin ka han hrilh nghal bawrh bawrh a. Rami chuan, A va ti tha ve, a lo ti, ka ngei lutuk, ka uang lo a nia, ka thin a rim teh mai nia. Bena mipa ngai lo lai ti mai ang. Kha school ah te chuan a chet thin ve theih em kha, a sual ve bawk sia. Khang lai zawng zawng a biak enah pawh en lo tu khan tunah thla khatah nuai a hlawh kai dek dek a, an hmangaih nghal a e. Ka biak an phal lo vel hi chu ka ngei a ni tawp mai ka tih chuan Rami chuan Aw chu chu i ngei thinrim chhan a rawn ti. Ka biak a phal loh chu ka thinrim a nih chu enge chhan dang ngai leh chuang. Nang pawh hi a reason i what a reason ti reng mai ka tih chuan Rami chu nui suk a, a hau ve. Chuvang chuan Benan a biak duh lo phah che em ni a rawn ti dam dap a. Biak duh loh phah chuang lo e ka tih chuan awi a hau hi ka ti lutuk. Mi ram leh ram an indo luih luih lai a, chutiang vel mai mai lo buai, i himna tur ngaihtuah rawh, a rawn ti daih. Nangmah tawn ni se khatiang khan chhang chei lai lawm lo viau ang, ram kel ka tih chuan i zak lawm ni din puk, a rawn ti. Mi awm tha hle hle lai ka han hnial thinrim leh der tawh, mahse enge a man a rawn tan hmasak vei ni. Ka tlawm dawn lo. Sangsangi tan a nih kha ka tih chuan i ti awm ang lo thei, i thinrim te hian i ngam tawk lakah hian vin ve khar khar zel suh, i hlauh awm loh si a la rawn ti zui. Enge nangmah min rawn biak tan danin a zir lo nih kha ka tih chuan Benan a biak duh loh phah chuang che pawh ni hlei lo, enge lo thinrim ve vak? An pahnih inkar buaina chuan buaina a nia, chu chu i lo buai ve vak a ngai hleinem, a ti fel tu tur pawh i ni lo a tih takah chuan Bena sawi awmzia kha ka hrethiam chiah. Nang a lo buai ve na tur a awm loh chu a tih kha ka lo man fuh tawk lo a ni. A, mahse, min lo thik ve pawh ngai lo. Ka ngawih tak vang vangah chuan Rami chuan, Nang pawh inngaihtuah chiang rawh, i duh lo va, Bena hian a hre chiang a, ngaihzawng tur ang pawn a rawn be tawh lo che a, nang pawhin i kawm duh a, in inkawm reng a, khatiang khan lo thik tawh lo la a tih chuan dik chu ka ti tho a. Mahse Ramin min han zilh vel chu tlawmah ka la tlat a, Bena chuan min lo call leh se a, mahse ka tih dan kha a lawm vak bik ka ring lo. Rami chuan ka sawi chu i hrethiam em? a rawn ti. Hrethiam ka ti deuh hmuk a. Umm, i hriatthiam chuan zalen deuhin inkawm ula, ngaihzawng in thik vel kha sawipui lo la, Bena tan pawn a nuam lo ang. I duh ve emaw te ti palh ang. Duh ni lah i hlau si, chan i hlau bawk si. Bena hian keimah te hi min duh se chuan e, ka nei daih ang a ti zui. Aw, ka dah hei, chaw ka chhum dawn ka ti a phone chu ka dah a, Bena chu ka call chiah hreh deuh bawk sia. Chaw chhum tur chu ka siam mawlh mawlh a, ka chhuanga chawhmeh chu a ṭhing a awm tho avangin ei dawn a lum chawp mai tur a ni a, U Mami pawh rawn haw tlai deuh dawn a, a tih tur phei chu sawi lo, ka rawn haw tlai dawn hi ti ve reng, chuvang chuan chawhmeh tih lum chu ka hmanhmawh lem lo va, chaw chauh chu ka chhuang tawp a, room ah chuan ka luhsan nghal a, Bena chu ka call ang nge call lo ang tiin ka ngaihtuah nasa, a tawpah chuan a ka thiam lo ania call ve tawp ang ka ti ta, hreh deuh chuan ka call a, a la la lo zui, ka call nawn leh ngawt a, a la chuang lo, a tawk a nih chu tiin ka mu hmak, mahse ka ngaihtuahna chuan a awm ve reng, thil tih tur em em ka nei tawh lo avang chuan ka mu a, You belong with me, U Taylor i hla ka ngaithla a, ka muhil ta daih a, daruk vel chuan kawngkhar chuan rawn pawt che dawt dawt a, Ka rawn kal tiin ka tho chhuak, Anu chuan parcel rawn chhipin min hmuh rual rual chuan I thi mi? Kha ti em em a kaihthawh han har chu le. In hi kalh ve ziah suh a rawn ti nghal. U Mami chuan tuna ngah te han mut hilh reng reng, zanah ti khan i meng rei leng a, zinga kaihthawhin mut ka kham lo i ti leng a a rawn ti. A, inchhung in rawn luh hma atangin min rawn hau nghal, lo lut ve em em phawt ro tiin ka luh san daih. An rawn lut a, U Mami chuan Kan au nasa lutuk che. Tukverh atanga rawn lawn chilh che a, rawn auh che ka tum lai takin i rawn harh hlauh a, ka pi te leihlawn ka zuk hawh hman tep alawm a tih chuan a awi awm em em loh ka lo ti vat a. Anu chuan a awi awm, darkar khat chuang kan au che a tih chuan nui sukin in do ve anih chu chuti em em min au lo ka tih chuan U Mami chuan nang phei chuan sawi la darkar thum vel i ti ang, kan au rei thawkhat che a ngai tawp rawh. Vawiin chhunah engmah ka ei lo leh nghal. Nu, inbual hmain chaw ei ang u, a ti a. A nu chuan, Kei chu ka lu suk phawt ka duh sin le. Chawi kham a ni mai. Nute tui lum i nei sa em? a ti a. Aih, chawi laiin kan lum mai dawn nia. Chawi chu kan siam dawn a mi? Dal leh bai vel hi chhuan lum zuai ni mai, ka ti a. U Mami chuan, Umm, chhuang lum la. Ei teh ang u, vawiin chu paper khawih fel tur a lo tam phian a. Ka nu hian tlai khaw hnuah bungraw hawn tur ka nei a rawn ti leh a, tiin chawi dawhkan chu rawn kil a, a nu pawn. Kei chuan dal chu kan chhuang sa a, chaw chu ka suan a, a la che luau chuan ka hria. Ka ngaih a tha lo lutuk, ka han hawng chin chu awi, a ngai ngaiin tui tling phuauin a lo la awm. Inthiam lo tawkin U Mami chu ka melh a, U Mami chuan min melh rum lutuk. Inthiam lo deuh chuan U Mami chu kan nuih tlawn a, khatin min nuih tlawn vel suh, eng hi nge maw i ngaihtuah thin ni? Khawi, tui lumna kha tui ka lum anga, kan inbual hlanin lo chhum phit hluah hluah ang che, nui suk chuan a ti a. A hrilh hei thlak ngang mai, a nu chuan tu hi nge maw i chhun ni, i haihawt ve reuh si a rawn tih chuan U Mami chuan. Tunge maw chhun chuan vak ang? Nu siar nu siar, a rawn ti. A nu chuan, Hetiang em em in ka heihawt lo, a rawn ti ve bawk a. Umami chuan tuilum chhuanna tui dah mawlh mawlh pah chuan, Chawchhum lai pawh len san daih khawpa heihawt pawh kan awm alawm, tiin a nu chu kap zeuh a. A nu chuan, Nia, scooty rawn haw sana ke rawn haw daih te pawh kan awm ve tho alawm, kan lo inchhun vel vek a nih hi, a tih chuan kan nui ho ta dar dar a. Heihawtah kher hi chuan min hau thei an ni lo ve bawk em a ni, mahse, a lawm chuan lawm lo teh e. Dik tak chuan Ben a vang vek a ni. Ka mut a rawn ti uih vek a, kha vang khan engmah ka ngaihsak thei lo lawm. Ka thiam loh em em pawh a ni lo. Kan hmeh tui vak dawn chuang lo bawk a, chaw ei loh mai pawh chu pawi ka ti lutuk lo mawle. Chutia chaw ka chhum that leh mek lai chuan Anu chuan, Khawi maw, a rei dawn ta sa sa. Vawiinai pi khumin Shillong bawng sarep min laih luih tir a, kan bawl ange, a ti a, a che zui tur tur a. Kei chu ka awm hahdam lel a. Tih ziah tur a nih hi, chaw hi chhum theihnghilh fo ila, chhungte hmanhmawh tawkin che sang sang sela, a hahdam thlak phian hi ka ti rul ru neuh neuh a. A nu chuan a bawl zo a, U Mami pawh a inbawl zo a rawn chhuak a, a nu chuan a lu va su ve leh zuai a, chaw pawh a lo phit ruai ruai tawh a, tichuan kan suan a, kan chhungkua chuan a hawn theih hun nghakin kan en thap a, keimah min rawn en leh thin. Enge ka ti ringawt a, nilengin chaw chhum hun chiai nghak a, i la chhum hman lo ania U Mamin a rawn tih chuan i van do ve tak. Darthlalang zawng zawng nawh te, chhuat nawh thleng sil, kawt lai tih fel te saw e, ama fel duak emaw in ti em ni ka tih chuan a nu chuan a ninawm in hau lo teh u, in hnathawh hi in hre dun thei sia, ka lo chawm tawhna zawng zawng cheu man hi ka bil meng cheu a tih chuan U Mami chuan nuin pek tur a nei tlem bik awm a lo ti leh kher a. Nang pawn i nei daih bik awm lo, ka lo ti ve hmak a. U Mami chuan, Kei te chuan ka hlawh atangin ka rul bek bek anga, nang aiin ka rul hma daih ang, a tih chuan, Kei pawh thain ka rul anga, ka rul zo hma fe zawk ang, ka ti ve leh. A nu chuan in va han inhnial paih tak, Chaw, chaw chu va khawrh ro ai ang u, a tih chuan phur zet chuan chaw ei chu kan siam a. A nu thil bawl chu ka ei chak tawh a, tin, ril a lo ṭam ve deuh tawh a ni, a tlai tawh bawk a. U Mami chuan naktuk kha HNB Water Park ah thalai an kal dawn kha. Member in pawh thar nan leh kum tawp in tihhlim nan i pah fumin member hla te pawh sawm vek tur an tia. Nui chu i kal hman lo ang a, a ti kher a. Anu chuan a duh te chuan kal ve sela, nang pawh i kal dawn lawm ni? a tih chuan ka hman ka ring chiah lo, U Mami chuan a lo ti a. Kei chuan RC an lo kal rawh, ka bike in kan kal dawn nia tia. Min sawm nasa lutuk a, ka kal ve dawn nge ni? ka tih chuan U Mamin suk tur keng la tha ang, Anu chuan ni e, Inah tui kan nei tlem sia, water park ah chuan a tam nge nge ang chu, in leader ka lo hrilh ang a tih chuan ka peih lo, a zahthlak ka kal awm lo a, tuman picnic na ah suk tur an keng ngai lo ka ti hmak a, a nu chuan a ho lutuk a rei dawn pawh ni hlei lo, Eupeka pawh kan hrilh ang e, motor ah kan hlang tawp dawn nia a ti, an thu tak em em mai lehnghal, ka ken dawn chuan ka kal dawn lo ka ti hmak a, a nu chuan i kal dawn chuan i ken a ngai, ina tui ren reng reng a insuk ai chuan a tha zawk a ti hmak zui. Zanah chuan kan kohhran thalai group ah chuan naktuk kal dan tur an sawi ho a, kei pawh chu kal turin min rawn ti nasa. I umami hman loh phei chuan nang tal i rawn kal ngei ngei a ngai. Tin, member hla te a thei thei sawm bawk ila an rawn ti. RC chuan kei pawh member hla pakhat nui ka sawm a, a thei eng emaw a rawn tih chuan ka va private nghal a, i zakem member hla ka ni lo lutuk ka va ti kher a. Chuan ka kal hman ka rin loh thu te chu ka sawi a. RC chuan a ho lutuk kal hman hram tum rawh, nangmah i hreh leh ka phal nai ni thiante pahnih ka sawm la a tih chuan tak tak maw, mahse a chi dawn ami? Anni chuan an peih dawn sa ka ti nghal, chi e ka phal nai sawm tawp rawh, enga tinge an rawn kal ve ringawt an tih chuan RC an lo kal ve ro ti in ti dawn nia a tih chuan phur lutuk in Ramite chu ka sawm nghal, an lo phur lutuk an kal chak na tak a lo ni niang, an aw rang ngei mai, tichuan kan thian ho chuan kal ve chu kan tum ta. A zahthlak deuh a nih pawhin zah chhung a rei dawn chuang lo. Zah zawh chuan nuam vek a ni tawh mai kan ti a, kan phur hle a. Chrissy chuan swimsuit kan ha teng a rawn ti. Rami chuan kei chu bikini nen a ni mai, inveng thalai ho kan hruai ta vek ange a rawn ti. An over leh nghal tawh. Rei fe kan inbiak takah chuan kan thalai group pawh reh tawh a, dar sawma chhuak thei turin inruahman tur an ti a, Chrissy te chuan min rawn pan dawn a ni. Tih tur a awm lo lutuk chu mut mai ka tum a, a la hma bawk si. Muthilh chu ka ha se a ni ringawt. Vawiin lam ka ngaihtuah let a, Ben-a kha a thinrim viau maw ni le? Enga tinge ka call pawh lak duk miah loh tiin ka ngaihtuah nasa. Dar kawl leh chanve vel chuan min rawn call hlawl a, kan practice zui nghal daih a, i call ka lo hmu hman lo a, ka hmuh laiin ka buai rih sia, ka hman veleh ka rawn call che a tih chuan a thusawi ka hriat sual dan te chu ka hrilh a, ani pawh chuan nia i la kawi zel a, mahse ho lutuk. Nakinah tha deuhin kan la inkawm khawm thei mai ang a tih chuan Sangsangi kha ka kawm peih kher lo e a, ka ti a, a nui suk ringawt a. Bena chuan, Hriata nen tunlai in inbe ngai em? a tih chuan, Be ngai nang, eng ei rawn sawi chhuah hlawlh a, ka ti vat a. Ka chanchin a sawi takin ka ti mawle. Hmanah kan inbia a, a rei tawh. Mahse, engmah a sawi loh chuan a tawk a nih chu, a ti daih a. Eng en sawi chu ka hre chak hle a, mahse sawi a tum loh hmel sia, ka zawt chhuak thei dawn chuang lo. Inhrethiam leh inpawh tak chuan kan titi zui a, rei tawk kan inkawm hnu chuan phone chu kan dah a, naktuk lama water park lama picnic tur hre ran chuan ka muhil ve ta siai siai a. A tuk khua lo var a, U Mami te lah chuan nizan lam an thil sawi khan lo ti mai mai hauh lo, suk tur chuan lo zawng khawm tak tak. Kal loh ka tum a, ka tum bar bar a, ka kal peih bawk loh. U Mami pawh kal dawn la, suk tur nen i kal duh dawn bik a mi? ka tih chuan U Mami chuan, Aw, i tan a nawmna tur ka ngaihtuah nih hi. Inah tui ren reng rengin i insu a, i phun leh a, water park ah ngei tleng zawt zawt pahin i insu huau huau thei dawn alawm, a tih chuan a nu chu lo nuiin, A dik chiah mai, zahna tur a awm lo, a lo ti. Ka nuih pawh za lo e a, ka kal awm lo, ka ti hmak a. I thiante pawn rawn chhuak tawh, kan leader Jonah pawh ka hrilh vek. I suk tur hin rawn lam anga Rc-a'n nangmah chu rawn phur dawn che nih chu, a la ti zui. Group chu ka en a, U Mami chuan a lo sawi tak tak a. Nui hian suk tur keng nghal ila a tha ang a tia, a rem angem lo zawt teh ti nih chu, tiin a post. Midang ho chuan lo nui sap sap a, thenkhat chuan remchang a hriat phian chu program zuah kan sukpui siau siau anga ni mai lo, ten lo ti. A thenin swimming pool ah te khan surf nen a lo lut ringawt ange an lo ti bawk. Oi, group pawh ka en ngam lo, ka mood a off nghal lutuk thawh ve leh atangin. U Mami bawk chuan ka thiante pahnih kal tur chu a post bawk a, hruaituten an hre thang tawh bawk a, pawi an ti lem lo. Chhim tun ni mai lawm, an ti mai a, kan veng ho hi chu an zau ve a, mahse ka kal chakna level chu tla hniam tak a ni, khutah minus ten vel a ni tawh, nuih pawh ka nui peih lo, chu chu ka nei a, kan chuai lai chuan a motor in U Zuna chuan ka suk tur an dah chhuah chu a rawn la a, biakin kawtah kan innghak ang a ti a, a kal leh nghal daih, U Mami chuan a lo pe phur lutuk, kei chuan thinrim tawk hian ka kal awm chuang lo ka ti hmak a, Anun, awi kal lo in tunge suang a rawn ti, an vai khan su mai rawh se, nangni pawhin over lutuk mai ka ti a. Ka tho hmak, ka tap tep a ni. Darkawle chan ve vel chuan insiam pawh ka la insiam lo. Chrissy leh Rami tho veng em em in an rawn thleng. An ni chu picnic tur dik tak an ni. Awi a la insiam lo, enge awmzia an rawn ti. Pawr deuh hian ka kal dawn lo, ka lo ti hmak a. Rami chuan a mak thei amah chu a inthlak thut thut zel, check tlak tlak chuan a ti a. Chrissy chuan dik chiah. Chhungte nen inhnial hrep khawpin kan rawn kal ve a, a tih chuan U Mami chuan, Kha, dar sawma chuan tih kha, biakin kawta inghah khawm an ti, Rc-a ten rawn kal tep ang, a tih chuan Rami chuan, Yes, nui kal dawn loh chuan a bike-ah kan inphurh tir teh ang, a lo ti. Rami en hraw chung chuan, I zak lo mi? Ka kal loh chuan hmel hriat pawhin nei dawn a mi? ka ti deuh hmak a. Chris-i chuan, A hau e mai, kan rawn chhuak tawh lak loh. U Mami'n min sawi sak tawh tho. Zah tawrh hi chak ila, a rei lo e mai. A tawpah chuan nuam hlang a ni mai. Nubawihte, inveng tha lai ho picnic ah i tel loin kan lo kal mai ange aw, ti el aw tak chuan min ti a. Ka ngei lutuk. Room ah chuan ka luhsan hmak duh tep a ni. Rc chu bullet nen a rawn inkhalh rum vut vut mai. Nui, hei, rawn kal rawh. Khitai suk tur pawh biakin kawtah kan dah vek tawh nia, a rawn tih chuan ka sen awp awp hi ni mai. Awle kha ti zawng kha ni rih mai sela current kha chu sawi tawh lo mai ila zanin ni sawm thla sarih hian a eng ve leh a chutih rual chuan tlaiah pawh khan a eng tawh a mahse a eng a a eng leh a a eng leh a ka tih reng kha ni buaithlak lutuk a record hman loh hei zanin chu eng tha mi bengchhen leh bengchhen loh pawh ka khel hman tawh lo ka chhiar pawp pawp mai ni pawn laman bengchhen deuh pawn ri tlang phei pawp pawp ka nghak tawh lo current kha pawimawh tawh ta nih chu hrethiam em a hrethiam em chuanin min lo like sak ula min lo share sak ula in peih chuan comment leh subscribe kha chu in lo tih turah ka dah ve tawh chuan. Record lai hian mi hian rawn leng ve leh thin bawk sia ngaihnawm lo edit ka zawh hun hi dar 12 leh minute ruk a ni zingah rawn dah ka tum ang in awi lo vel a ka rem hi e.